Thilrute in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah hian Covid 19 chungchanga sawihona pakhat kan han sawi leh dawn nia. Tun tumah hian kan sawiho tur hi khami Covid 19 a natna chungchang leh khatiang lampang kha ni lovin Mizoram mipui a tam zawk kan ti thei ang chu za 60 chuang te lo neitute tana harsatna an tawh hrang hrang te chu chu hemi avanga lo thleng thei te engtin nge kan hmachhawn ang harsatna kan tawk ta a engtin nge a zangkhai zawk leh kan in puih dan tur sorkar lam atang te pawhin leh lo neitute hriat tur tin khawtlang hrim hrim te mipui hrim hrim te kan hriat tur chungchang kha kan han sawi ho leh dawn a ni a. He thil hi a tangkai dawn khawp mai a, a chan chu sawi tak ang khan Mizoram mipui tam zawk innghahna eizawnna thil kaihhnawih a nih avang khan min nghawng nasa em em tih chu a hriat tawh a. Hei vang hianin kan bengkhawn leh zual a, kan hriat loh te leh kan hriat tawh sa pawh ni sela midang te hrilh chhawn tur te kan hriat belh zel theih nan he inkawmkhawmna hi a pawimawh dawn a lo thlir tur khan kan sawm hmasa cheu ni. Tichuanin hemi chungchang sawi tur hian vawiinah hian kan studio ah hian Agriculture Department a kan hotu lian tak tak te kan Director hoin an rawn thu a pathum lai mai a hmasain hmelhriat tirna han nei phawt ila hei ka ding lampang chiah hianin Pu Rohmingthanga Kawlni a thu a ni hi sawi tak ang khan Agriculture Department Mizoram sorkara Director a ni. Chuan a dawt leh chiah sawnin Pi Lalnunpuii Parte a thu a ani hi Plant Protection ah khanin Subject Matter Specialist a ni. Chuan a piah ta berah sawn Pu RK Nithanga a thu a ni hi Focus ah khan State Project Director a ni mek bawk a, Focus te chu kan hre larin a rinawm e tunlaiah. Chuan vawiinah hianin sawi tak ang khanin Covid 19 avanga a nghawng lian tak pakhat chu kan hriat theuh angin ei leh bar sum leh pai dinhmun ah khanin chumi zingah chuanin kan thlai chin te kan ei leh bar ber mai kha kha a nghawng nasat ber a ni a. Essential commodities hnuaiah awm mah sela tam zawk hi chu kan la intoh del loh avang hianin Mizoramah hian engtin nge hma kan lak ang tih te pawh kha kan sawi ho dawn nia. Hmasa berin Pu Rohminga kan Director hi kan sawm anga engtin nge kan lo inbuatsaih dan kan department hmalakna atang khan han tan ila tha anga. A hmasa berin DDK in Tunlaia hrileng manganthlak tak Covid 19 kan tih avanga Mizorama kan lo neituten harsatna an tawh chungchang leh chumia kan lo hmachhawn dan tur sawihona hun remchang tak min buatsaihsak avangin lawmthu ka sawi a. Tin, min lo thlirtu zawng zawng te Agriculture Department hmingin chibai ka buk vek che u a ni. Tuna kan ngaihthlak tak ang khan hei kan hriat theuh angin Covid 19 avangin khawvel ram hrang hrang kan buai a, mi tam tak an thi a, tin hei keini Mizoramah pawh kumin February thla vel atang khan a nawlpui deuh chuan kan han hre ve a ni a. Tichuan hei tukin thleng a record anga record a an lan danah te chuanin keini India ramah te pawh mi singkhat 20 370 laiin an kai tawh a, mi 422 in an thih phah tawh tih te a ni a. Khawvel pumpuiah phei chuan mi nuaih 20 leh 80 leh 30 dawn velin an vei tawh a, tichuan a thi pawh hi an tam tawh a, mi nuaih khat 30 40 chuang lai mai an thi tawh a, a hlauhawmzia leh a darh chakzia te kan hria a, chuvang chuan hei kan India ramah te ngei pawh hemi rampum lockdown te puangin a hming kan hriat ngai loh lockdown te pawh mi zawng zawngin kan han sawi chho ve ta a ni a, khatiang khan kan inkhar khip a, chutiang chuan hun kan hman dah kan hman ngai loh ang takin hun te kan han hmang a ni a, chuvang chuan heng lockdown hun chhung hi kan hriat angin keini Mizoram tlangram lo nei mi te tan phei chuanin kan hun pawimawh em em mai a ni a, kan lo hal zawh hun, mangkhawh hun lai, thlai chi thlak hun lai te a ni a, tin thlam sami kan ni a, thlam sak te a ngai a, Khatiang dinhmuna kan din lai khan hetiang hi kan han tawng thut mai a ni a. Chutih mek laiin kan sorkar lam hotute, a bikin kan Minister te, kan Chief Minister ten mi an ngai pawimawh a, an ngai pawimawh a kan lo neitute tichuan engtin nge ruahmanna kan siam ang, harsatna kan lo neituten an tawrh lutuk lohna turin tiin ruahmanna chi hrang hrang te an han siam a, chunga ruahmanna an siam leh kan han kan lo tih tak tawh te engemaw Zat kan han tar lang anga i a chipchiarin ka sawi kher lo anga eng emaw a tul phei chuanin khat ka sawi lak loh ah te pawh heng i ka thiante ho te pawh hianin a tul chuan a rawn in rawlh in an an rawn min rawn pui bawm ve thei tho anga tin a tul phei chuan chipchiar deuh zawk te pawn sawina hun te pawh kan la siam zel anga chuan a hmasa berah chuanin i. Kan Agriculture Minister hovin Mizoram pumpuia Deputy Commissioner zawng zawng te leh kan DAO zawng zawng te nen video conference hmangin meeting April ni khat kum khanin kan nei tawh a. Chumiah chuanin DC te hnenah te pawh ngenna te siamin, tin DAO te hnenah te pawh hriattirna siamin kan lo neituten harsatna an tawh lohna turin leh lo feh chungchang te pawh harsatna siam lo thei ang bera fimkhur tak sia kalpui tur ten sawihona te kan han nei a, ruahmanna hrang hrang te kan nei a. Tin, Farmers Helpline kan ti a, lo neitu ten harsatna an thlen an neih te phone kal tlanga an duh remchang an rawn thlen theihna turin Agriculture Directorate ah sawn kan Officer pakhat room kan ti ruak tawp a, lo neitute tan kan sacrifice a nih chu. Chutiang chuanin kan han ti a, tah chuan telephone pahnih, landline telephone pahnih kan dah a. Pathian ni tih lohah chuan nitin zing dar sawm atanga chawhnu dar hnih thleng kan officer te an duty a chungah chuanin lo neitu ten an harsatna te an rawn thlen a. Chutiang chuan a thei ang angin an harsatna te lo sut kian pui te an tum a. Chutiang chuan tun thleng hian kan la hawng reng a, vawiinah te pawh duty te pawh an awm a, zawhna zawttu te pawh kan tawng reng bawk a ni. Tin, hemi kan helpline hi kan sawi duh deuh pakhata chu India ram state dangah hian an lo la siam lo niin ka hria a, nimina min rawn hrilh danah phei chuanin a ti hmasa ber te kan ni hialin kan hria a, hetianga lo neitute tana remchang siam hmasa ber India ram state ah pawh hian kan lo ni reng ni te hian kan han hria a. Tin, hei thlai chi thlak lai ni kan tih kha thlai chi chungchangah kan lo neituten harsatna hrang hrang an tawk a, chungah chuan Mizoram State Level Task Force hotute hnenah te thlai chi an zawrh leh theihna turin thlai chi zuartuten an zuar thei si lova, a leitu tur ten lei tur an hre si lo a, chuvang chuan thlai chi zuar te hnenah an dawr te hawng a, khatianga an zawrh leh theihna turin dilna te kan han submit sak a, kan theh luh sak a, kan dilna ngai pawimawhin tunah hian thlai chi zuartute chuan Local Task Force te nena insiam remin hun bit neiin an zuar ta a, chutiang chuan tin bazar-a thlai chi zuar te pawh Aizawl DC te leh Dawrpui Local Task Force te nena ruahmanna siam kawpin kan Minister-in ngenna te a siam a, chutiang chuanin Kar hmasa inrinni leh nimin lam te tin naktukah te leh inrinniah te khatiang khan an zuar thei dawn a, khatiang khan thlai chi zuarh zawrh te pawh an ti thei dawn a ni. Tin, Government of India, hemi India sorkar, sorkar laipui lam pawn he lo neituten harsatna an tawh hi an hre em em a, chuvang chuan Union Agriculture Minister hovin Video conference tun thla ni riat khan i nei a nia, chungah te pawh chuan lawk kan lo neitu tena harsatna an tawhna te sawi ho in leh a sut kian dan tur te sawi ho a ni a. Tin, hei i kan state flagship program kan tih kan sorkar in a ngaih pawimawh em em SGDP hnuaiah hian i vaimim chi nasa taka chin, vaimim nasa taka chin kan tum a, zau deuha chin kan tum a, ekhar 2000 chu chu tin 20,000 chutiang hmunah chuan Vaimim chin kan tum a, ih kan vaimim chi te tunah hian eh nasa taka kan beih hnuah chah thlen a ni a, a kalkawng pawh a khirh khawp mai a, chutiang chuan tin thlai ven himna kahna tur sprayer te pawh ih kan chah thleng tawh a, chung chu lo neitute tana ih kan sem chhuak tawh a, district hrang hrangah kan sem a, vaimim chi hi la thlen kim loh deuh hlek avangin kawng lakah ih la cham bang a awm a, He district zawng zawng kan la tuam thei lo a, district pahnih emaw chuan kan la pe lo a, tin district a kan pek tawh te pawh kan la pe kim thei lo a, engemaw zatin in la dawng lo a ni tih te ih kan hria, hei hi theihtawp chhuahin ih kan buaipui mek a, tun inrinni ah te hi chuan lo thleng tur ten kan beisei deuh a ni. Tin ih a dang leh ah chuanin eh khami bakah khanin hei kan hriat angin oil palm hi eh Kolasib district ah leh Mami district ah te phei chuanin An mi tam takin chhungkaw eizawn nan an lo hman a lo ni a. Company te a rah sawrtu Godrej Agrovet kan tih te lockdown avangin leh hemi Covid 19 avang hian anmahni khaw lamah an haw a, chuvang chuan khawl hi engemaw chen tih nun lovin a awm tawh a, chu chu oil palm chingtu ten harsatna an tawh thu te kan lo hria a, tah chuanin kan Minister te nen tangkawpin a processor kan tih Godrej Agrovet a hotu te nen biain Kar leh ni 20 vel atanga her tan leh theih turin ruahmanna kan han siam sak leh ta a. Tin, chumi chuan a ken tel tura chu eng mi eng emaw zat a chingtute leh A Godrej Agrovet a thawktu te, tin a buaipuitu hrim hrim te, motor a tlan vel te, tin a lo a a rah lo a huan a kal te a ngai a, khang vel kha harsat nan tawh lohna turin DC te leh kan DO te theihtawp min lo chhuahpui turin kan ngenin kan hriattir bawk a. Tin hei pawimawh deuh mai pakhat sorkarin hemi agriculture hi agriculture kan han tih hian horticulture te leh thil dang tam tak a form kem a ni tih kha hre nghal ila. A pawimawh zia hriain task group on agricultural inputs min din sak a, chutah chuan kan agriculture commissioner chairman na hnuaiah a ni hovin engtin nge kan lo neitute hian kuminah hian thlai chi an mamawh te leh thil dang an mamawh te A hun takah an neih thei ang tih ngaihtuahin kan thu khawm tawh a, tunah pawh kan DAO te leh DHO kan tih ten henga an mamawh tur te an khawn khawm mek a, tunah hian report kan dawng a, an report atang chuanin an mamawh ang te a ngaihtuah dan tur te kan han ngaihtuah chho zel dawn a, tunah hian an report te kan compile mek a, chutiang chuanin Thil chi hrang hrang kan ti a, tin, kan sawi kan sawi hmai hauh loh tura chu i hei sorkar laipui hian Finance Minister khanin PM Kisan hi kan hria ang a, PM Kisan hnuaia lo neitu zawng zawng te account ah cheng sang hnih theuh thun a ni dawn a ni a ti a, chu chu keini Mizoram hianin nasa takin hma kan la a, kan lo neitute account ah lut har ang tih hlauin theihtawp kan chhuah a, chutah chuan tun dinhmunah hian i Lo neitu PM Kisan hnuaia inziak lut mi sing ruk sang ruk za te account ah hian cheng vaibel chhe 13 nuaih 22 leh sing khat leh sang ruk lai tunah hian i a lo lut tawh a. Chutiang chuan kan lo neitute hma khua hi sorkarin a ngain theih tawp tunah hian a chhuah a ni. Khati chin kha kan sawi anga midangin eng emaw han sawi belh duh te leh tin hei kan hmathlir te pawh kan nei a, chungte pawh chu kan thiante hian a tul angin han sawi se. Hmalakna kha lo thui tawh khawp mai a ni a, han sawi deuh duah tham kha lo awm tawh a Pu Pu Rohminga pawh khan kha bak pawh ka sawi tur tam tak a la awm dawn a. Chumi hma chuanin e Pu Nia ka han sawm duh chu tunah Covid 19 kan han tawng ta a ni a, Mizoram dinhmun hrim hrim thlai kan ei nasa a, e kan mamawh hi engzah nge ni re re, engzah nge kan thar chhuah a, tin tun dinhmunah hian hetia kan han tawh takah hian kan chhe ta duai em, enge kan hma bak hi ni tih kha min han sawi hmasak la. Hei kan hriat theuh angin hrileng kan buaipui a, hmuh theih si loh hmelma in eng nge ni hmelma han beih vak hleih theih si loh khatiang khan hlau deuh si, engtiang chin nge hlauh tur tih pawh kha hriat theih mang si loh, mi tam tak nunna la lawi si kha nia buaithlak ang reng khawp mai a. Chungah chuan kan sawi hmasak ber duh chu Mizoram hmun hrang hranga lo neitu thingtlang lo neite leh kut hnathawktute hei lo kan hal zo a thlam te kan sa a, thlam sa zo tawh a ti thei pa chuanin he he hrileng lak atanga kan him theihna ber tur chu thla khat vel ram riak turin in buatsaih ila chhungkuain in ak chhuak lawih mai la buhfai bag nen ting khan ramah riak vang vang mai la chu chu a himna ber mai kha nia. Khatia kan riah khan kan awm mai mai dawn lo a, hna kan thawk pah zel anga, thlai chi kan thlak anga, tul tul kan ti anga, chawhmeh te pawh kan zawng pah thei a, luiah te pawh kan kal pah thei anga, midang nena in awm pawlh lovin tiang khan mahni chhungkua khan fel takin him takin a awm theih dawn a, in lamah naupang sikul kal a ngai lo va, tin kohhran inkhawm a awm lo bawk a, biakin kan khar a, chuvang chuanin ram han riah a. Nilai zanah tantu a min ruat tlat mai ka haw teng tih kha ngai miah lo mai a. Tin, Sunday School zirlai leh nilai zan thupui te pawh a huho a zirna a awm lo va, chuvang chuan a zirlai bu te kha thlam a ken mai tur a nia. Thingtlang pa phei chuan heng kan nilai zan bu leh Sunday School zirlai phei hi chu kan tuipui pha lo mah mah deng ka hre deuh thin a chang chuan kei sap tawng leh tawng tial dang hi a tam a. Lalpa Isua ring la tichuan chhan dam in awm ang nang lei chhung te nen tih kha thlamah chuan bel tlut mai la kha kha tawk viau chuan kan ring a. Chutiang deuh chuanin a theipa chuanin kan himna ber tur he hri kan tlan chhiat sanna tur chu rama mahni thlama hnathawk tura riah luh kha chhungkua inkawh chhuah kha kan rawn a ni phawt mai na. Tin hei E kan din mun hi kan the thewa Mizoram chuan bua kan in to del lo zia te kan thria a tin bu chang hi kan momo lo ni to lova thlai dang tam tak vegetable lampang te tin tel purun alu tin bong nu te lampang te le sa thing hianin kan in to del lova kan momo vek loi sia chung chu kan din mun ani a tunah hian India rama po hei a veile a thi te po ni tin kan pun bol kan pun bel chawani a hetinga nga a he hri hi alo hluar chho zel chuanin har san na kan tok chho the ani ele bara entin nan Punjab ate Haryana Andhra Pradesh ate chuanin an kudama khanin bu fai chep nge nguk ma sela akal kong kha a buai miu chuanin kan tram ti ti mai dona chu wang chuan eng chenin nge kan in to del theng ti chu a soi thei lo nain mani phak tok theu kan lo in buat sai henga ya hei Mizoram ina bu kan thar hi chu kan momo mun thuma thena mun khat po hi tling meu lova chu tiang chu ni a tin hei supply department hian bu fai lei thina thathum ei te minister zaum takina soi dan khan thathum ei te hi chu kan han in check call theya khang kha azo huna khan heng rail kal zong zong te hi lo top ta sela chu kan bui ti ti mai dona chu wang chuan heng rileng lo thleng te hi van duina ngai ringot lovin chona te po Mizoram kunna thok tu te lo nei tu te hian ngai langin kan lo ma chon dan tur hi voina hen kan thu pui ber tura kan ngaia lo nei tu te poin kum dang zong ain heng hi chona ngain tha thoila puan ven soi chingin thei top chua thar leila ti hi kan du dan ani a thingtlang lo nei ten hei thlam kan sajawa thlai chi kan thlak anga bu kan han tu anga heng mai pialama hian kum danga kan ti dan phung pa ngai pialama hianin i pa zawila kan du khop maya entin nan ba mun te po hi warila tin kan waw le mun rem chang pianga pang bal ti te tin hei enge ni thial bal kan han tiang chi te khatiang te kha chi ngila chawarin thei kan director ina ron soi tang khan hei vai mim chi agriculture department in a hun taka ti thleng thei hlau maya heng te poi tram bara tha em em maya tin pang bal kan han sei te po kha chi na har sami alawa waw ru le mun rem chang apianga chul rit te po in ting khan chingila tin om dan pang ai kan om le theya ei bar kan har sa lo ni po in ran cho tan hian a veti lampang hen an du em em reng maya chu wang chuan ma kan zau zel hi a poimo khop maya tin hei kan soi du pakhat chu he hri thingtlang khop pakhata an khuain an ma chon dan hi an soi gan duwa hei tun lai social media WhatsApp a hian an ron thona VCP pakhatin heting hian a soya tun hrileng hi kan kan khotlang tan mal somna chantir kan tuma heting hian ruam man na kan siam atia lockdown chung hian lo nei tur chu atam theyang ber lo lama ram ria turani antia panina chuan kumina lo wat lo poina zau theyang ber chul ri vek turani anti leya pathumna chuanin kumin hian kan khotlang kham tur bu atam theyang ber thar turin nasale zola tan lak turani tin thlai le chawhmeh lampo tam theyang ber lo lama le inbula thar tum turani atia tin inbula munma nei chuan thal tham an nei lo ani poin an chung ko in to del an tur khatiang mun kha an buat sai tur ani an ti le a tin hetiang ti hlo thling tur hian thei top chu theu tur ani a sarkar lama tanpuina ni za in hlo na kan ti mai te le department lampuina po atam theiang ber hetiang lama hian man tu maniang ten tian khotlang ho tu ten ani ka ringa ten sum chang thlai kan thar chual tam le zual thei nan thlai chi le thil dang ngai tuin kan VC ten agriculture le horticulture department lo dor wat se te an tia an kho lo in buat sai dan le he rileng an lo ma chan dan hi an in ton tlak leng ka ria khatiang lam hoi kha voina kan soi ho na tur po hi nin ka ria ni tin hei khulai Aizawl thanglok a phon khori nim khuwa ma an ni po rileng awang hian in buat sai thar na sa hle maya kumina lo wa tum to lo te po khanin chung ko som pathum mo lai khan som pasari lai khanin An vah belh leh a, tunah hian an vat leh an la hal lo va, lo neih tum tawh lo pawh khanin ṭam phalh palh te pawh an hlau a nia nge, ṭam a lo thlen thul a lo inrin nan khan an vah belh leh ta a. Tin, chulrit pawh kha chhungkaw pak 13 an awm a, tichuan an khawtlanga lo leih lo neih lama khatiang anga kal tur kha chhungkaw 600 lai khan awm ta a nih chu. Hemi hrileng lo hmachhawn tur hian chutiang deuha thingtlang khaw hrang hrang te pawh hi kan lo inbuatsaih a tul hle a ni tih kha a ni ta rih mai sela tha ni phawt a na. Chu ti thar te pawh chu a hma vah tum lo chu an inghahna kha ni tawh kher lo mai thei a, mahse hemi avang hian an ti thar leh kha a ni mai ta. Nia, pi pu te sawi danin hripuia lian hnuah ṭama in a zui ṭhin tih te khan lo sawi ṭhin bawk a, inpuahchahna kha chu a theih theih kha lo tih kha a ngai a. Pi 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 nunpui pi Manuni khan zawh duh chu tunah khan pu Punia khanin intodelh kan intodelh loh na kha rawn sawi a, hmun thum a ṭhen a, hmun hnih chu kan lak luh a ngai te kha a ti a. Khuaah hian hemi ṭam hma maw ṭam hnuah pawh lo intodelh tawh hrim hrim tuna intodelh tum kha chuan awm kan hre tawh a, a hmain khami hmaah khan lo intodelh te hi an awm reng em, kan intodelh em? Aw, khu thenkhat hi chu an intodelh ve a ni. Tun kan buai hemi hrileng buai avang hianin thingtlang a kan thiante kan thawhpui te leh kut hnathawktu ang te pawh hi ka bi kual nasa ve a. Chutah chuanin khu thenkhat hi chuanin kum khat pawh lockdown se ih buhfaiah na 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 chuan kan intodelh a ni ti khua hian awm ve tlat a ni. Chu chu an entawn tlak ka tia. A hming hmerin han sawi tai la, Sailam. Sailam saw ka khua ve deuh a ka ngaih hei kan hmalakna khaw pakhat a nia, thla khatah hian vawi hnih vawi thum kal chang te ka nei thin ni. Anmahni sawnin kha an lar em kha, WhatsApp group ah te pawh an kawng block hmak hmak a khatia an tih kha a ni ta. Anmahni sawnin chu pawh chu an ti ni. Leilet nei tlem te an awm a, Tlang lo nei an awm bawk a, serhuan nei an awm bawk a, tikhanin kut hnathawk a ih eizawng deuh vek an ni an khua saw. Chu mite chuanin ih kum khat tla an thar a ni. Chu mai bakah chuanin ih buh mai bakah khanin ih tel Tel te pawh hi chhungkaw thenkhat chuanin anmahni ei tur te an her turin eng nge ni tel an tam te an ching a, an her chhuak mek bawk a. Khatiang khanin an intodelh hi chu an awm ve nual a ni. A lawmawm hle mai chu tlai chu. Tunah hianin Pu Pu Rohminga pawh khan min chhang ta sela. Ram buai lai kha chuanin mau nge nia ma nge kha rawtuai vel te mai mai pawh khan ei khan an khawsa a, tunah hian buh hi kan in to delh rih lo ni hian a lang a, tunah khan Punia te pawh khan pangval a theih theih chin uar tur an tih kha tak khan enge kan tum ber ni ta buh hi kan thlaphang deuh nge nia tin nge enge in to delh tur hian enge tih hmasak ngai ang enge kan chin uar tur tih lai kha thingtlang mi ania maw khawpui mi tan pawh enge an tha ang. La lut lo pawh ni la tih vel te pawh kha a ni ta deuh duh a ni chu. A chu buh chungchang kan han sawi na chhan ah kha hi buh hi chu a thar har em em mai a. Hei nichina Punian a han sawi a kha hei ram state dang atanga thil la lut nasan state kan nih vangin entir nan alu te leh thil dang a kan nitina kan chaw ei a lo tel ve ang chi te purun te thlengin engah mah hian kan intodelhna kan nei lo a. Khatiang ang chi ho a kha kawng te a ping kher lo mahse rel te pawh a lo kal remchang lo thei a, tin mihring lamah te pawh harsatna te pawh awm thei a, khatiang hun kha kan lo thlen a, buh ngawr ngawr a kan innghat a nih kha chuanin a thar tlai si a buh hi tlangpui thu a, leilet buh te phei chu nakinah ruah van tlaiin ruah tui a innghat tam ber kan ni a, furah leilet kan siam thei chauh a, khatiangah khan kan ching tan dawn chauh a ni. Khatiang hma khan kan leilet te pawh lo hmang tangkai lawkin Nichina Puniana han sawi tak, thlai thar hma ang chi, chaw a chang thei ang chi, khatiang kha kuminah hi chuan kan hma khua hi kan hre lawk lo em mai a, eng harsatna pawh lo hmachhawn thei turin i inbuatsaih ang u tih kan tihna a ni a. Buh hi chu kan hlamchhiah dawn chuang hauh lo a, mahse buh a thar hma pawha nichina kan sawi tak ang khan July thla thleng chauh hi tuna kan supply buhfai kan tih ang chi hi kan ei tur a lo awm a lo nih palh chuan a bakah kha thiar luh te lo harsa palh ta se ta se tih a nih chu. Chu chuan keimahni a zir inzirtirna tha deuh a thlen chhoh theih kan beisei a ni. Kan lo neih dan phung te pawh kan tih danglam a. Hei kan rilru put hmang te pawh kan tih danglam a, harsatna eng pawh hmachhawn thei turin i kan inbuatsaih theih dan tura kha ruahmanna i siam tlang ang u. Kan lo neitute pawn chutiang chuan ngaihtuahna i siam thar ang u. Kum danga kan kal dan ang pet pet lo deuh hian tihna a ni zawk a nih chu. Ale, a lawm awm e. I khatlai khan i kan belh duh chu mithiam ten an chhut dan khan tuna lockdown kan tih inkharkhip hi India Times in an tar dan dan phei kha chuanin 20 24 thleng hi chu hetianga a pun dan chhut hi chuanin inkharkhip hi hetia pawn chhuak khuk khuk lo a tih hi a lo berah fihlim tur chuan a ngai khan ti ta a ni. 20 20 ni chuan a la tam a ni, kum hnih chuang kha la ni ta a, tuna thla khat chhung vel lekah pawh tih hi kan nih chuanin khatianga lo insiam rem kha chu kan tih tur kha a ni dawn a. Nichina Punia khan sawm leh duh chutah khan thingtlang lampangah a theih theihna eng pawh chin tur kha kan ti ta a, thingtlang bakah khan khawpui lampangah pawh hian rem deuh deuh nei te kan awm ve thei ta a, huan te emaw tin hmun thenkhatah chuan green house han tih te, inchung zawl a han tih te kha ho tang khan eng nge thurawn tur kan lo hmachhawn ve dan tur kha. Khawpui chhung pawh hi mi hausa tam tak awm na ania, thingtlang a lo neitu te hi kan puibawm thei a, pakhatna chuan sum leh pain kan an harsa ei chawp dap hian nia tam tak hi chu thingtlang ami te hi chuvang chuan mi hausa te kan chet a pawimawh khawp mai a, lo neitu ten an lo neih chungchangah entir nan thlai chi thlak a lo hun a khami chhunga nei tur buhfai te an lo mamawh a, chung anga han tanpui kha khawpui mi hausa ten kan tih theih a ni ta phawt mai a. Tin a dawt leh chuanin khawpui mi hi hemi Aizawlah hian Aizawl khawpui chheh velah hianin huan nei tam tak kan awm a ni. Green house te i sawi ang deuh khanin kan nei a, tin picnic spot te pawh hi tam mai a, a chheh velah hian thlai chin theihna tam mai a. Tin chu aia te leh deuhah chuan khaw chhungah pawh hianin hei inchung zawlah eng nge ni sangha an rawn dahna bawm ruak te hianin kan tia pangpar te hi kan ching chuai mai a. Heng Covid 19 in a min nghawng, hri in a min nghawng chhung hi chuanin kan pangpar te pawh hi dah tha deuh ila ei theih. A nitina kan mamawh te hi ching ta ilangin a tha awm hlein kan hria. Chhan chu hemi sangha bawm atang ringawt pawh hianin chhungkuaina kan mamawh tam tak hi a phuhruk ve thei a ni. Chutiang deuh chuan tan la tlang theuh ila. Tin, chu bakah chuan khawpui mi hla deuhah pawh leilet nei hi Aizawl mi hi tam tak an awm. Kolasib district a leilet tam tak phei kha chu Aizawl pa ta te pawh a nia. Hei tun tungah hianin hnathawk an chhawr thin vai tam tak hian an tlan hawng a, kuminah hian eng angin nge an inruahman ka hre chiah lo va, district lama kan thawhpui ten an ngaihvenin kan ring a. Hengah hianin kum danga an thar aia tlem thar miah lo turin Changmar thei sela ka duh khawp mai a. A theih phei chuan vai an haw chuan lei let lei leh te lo harsa a, a theih ang angin eh khang kha khawl hmang te pawhin power tiller te pawh hei Agriculture Department in tun tumah hian tun kumah hian sawmsarih panga zet subsidy in a pe chhuak dawn a. Khang ah khawl hmang te pawhin tan la sela kan thar chhuah tlem chuang miah lo tur hian eh tan la sela kan duh a. Tin A khawpui lam kha min zawt nain thingtlang lam kha han sawi kan duh chu kan lo neitute hian tan lak chak em em in hnathawh hi duh mah sela lockdown a nih miau avang hian hei village level task force hi kan strict dan a inang lo a, khaw thenkhatah chuan tumah chhuah phal lohna te pawh a awm a. Chuvang chuanin fimkhur tak leh inveng chung sia ei bar zawn hi chu Khawtlang angin khawtlang hruaitute leh task force hotute pawhin a tih dan kan ruahman chu tha awm ang emaw ka ti a, chu chu kan ngen duh a. A lo neitu ngawt ni lo khan a khawtlang khan tan la ila. Entir nan mihring kan inhre chiang a khawte deuhah phei chuan he mi hian khawi lai enge lo a neih tih te pawh kan inhre vek a ni. Chuvang chuan midang nena inkaihhnawih lo a hnathawk thei tur kha chu Eng nge ni zalen deuh te pawhin an Sorkar pawh a phal a ti rawh a, Aw, khang kha chu a phal vek chung hian local task force in a an lo phal loh tlat kha a awm ve thei a. Chuvang chuan sorkar level ah chuan central sorkar pawn a phal a, Mizoram sorkar pawn a phal a, amaherawhchu hemi a khaw level velah hianin harsatna an tawk neuh neuh a, phone te pawh min rawn phone a, khaw thenkhat te chu An khaw hotute pawh kan phone sak ve nawk nawk a, khawngaihin min lo ngaihtuah that sak leh teu te pawh kan ti a. Chuvang chuan khawtlangin tan lai la, ei bar zawn hi hrilenga kan inven ang deuh tho hian a pawimawh tho a ni tih kha kan tarlang duh a ni. Inkhalai han sawi vel hlawk duh ka nei chu tun kan harsatna tawh hi. I malsawmna hian a chang chho hret hret niin ka hria a. I nizana phone call ka dawnah chuanin Bungkawn, Maubawk Bunkawn maw a pa pakhat khawsak thei deuh hi ni ta a. Chulaiah chuanin hmun huan tha deuh a nei a, chu chu a hma chuan eng vak a ching lo. Amaherawh chu eng thlai nge ka chin ang, a thar hma tur leh i a chi ka hmuh theih ang tur te tiin min rawn zawt a ni. A hma chuanin huan hi ka interest miah lo a, a tia. I mahse tunah chuan harsatna kan han tawk a, thlai te a vang em em a, i lei mai tur a vang a, chuvang chuanin helaia kan intodelh hi a ngai a ni tiin a rawn sawi a ni. Chuan pakhat lehah chuanin amah chu MBA a nia, khutah Lengpuiah khuanin huan a nei a, i chumi pawh chuanin thlai chin dan tur te eng thlai nge ka chin ang tih kha min rawn zawt a ni. Khatiang khanin Puni han sawi tak ang khanin a khawsa thei deuh tiang te pawh hi kan harh an harh thar kan harh thar tan niin ka hria. I malsawmna agriculture a harhna ah hianin he kan harsatna hun kan chantir mek a, kan chantir zel ila a tha dawnin a lang. Tah khan tunge min chang ang Pi Manuni tho leh Pu Rohminga pawn thlai chi kha kan mamawh ta a nih chu. Mahnia pawh tam tak chuan Aizawl vengah te pawh huan te pawh khan han siam a han tum leh a, a thlai chi lampang kha lei tur an han zawng a. Aizawlah te chuan DC hmalakna khan an zuar ngei a tum khat kha chu. Kha tah han chang lo tam tak an la awm thei ta. Agriculture lampang hi engtin nge thlai chi lampang hi Zoram aw pek chhuah lampang te hi kan ti em tunah hian? Aw, tunah hian agriculture chiah hi chuanin vaimim chi bak hi chu pek chhuah theih kan nei miah lo a. Vaimim chi erawh hi chu kumina kan sem chhuah tur hi a vaiin quintal 175, 175 vel hi kan sem chhuak dawn a. Tunah hian a zat ve ai tam fe chu kan sem chhuak tawh a. Nichina ka sawi tak ang khan engemaw zat na thleng lo a awm a khang kha chu a lo thleng mai ang a. Tin, Horticulture Department hianin an scheme thenkhat atangin tunah hian thlai chi Mizorama awm ang ang te an la khawm a, heng local variety kan tih te leh tin hei dawra a zuartu ten an lo stock tam deuh hlek te pawh kan lo neitu ten a bikin hei vegetables kan tih thlai hnep nawl khatiang chi ho chi a kha tunah hian pek pe chhuak turin an Divisional Horticulture Officer te kal tlangin ruahmanna an siam a. Tin, nichina ka sawi tak ang khan Task Group on Agriculture Inputs khanin hma kan la dawn bawk a. Tunah hian Agriculture te or Horticulture te a an thlai chi mamawh te kha kan la khawm mek a. Chunga an mamawh ang mil khanin a theihna kawng kawng kan dap dawn a. Chutah chuan lo neitute tan pawh sem dan chu kan ngaihtuah dawn a. Amaherawhchu hetia lo neitute pawh ngenna kan han siam duh a chu hetia sorkar ina a ngaihtuah dawn tih avanga i kan mamawh aia tam te emaw tin kum dangah khan keimahni leh keimahni hi kan lo in kan mamawh tawk ang hi kan thar thin a, a bikin hei thlai hnephnawlh chin a nana te hi chu heng harsatna lo thlen tak avanga i mamawh belh thut anga in ngai te leh tin nichina kan han sawi tak ang khan mamawh belh theihna chhan a chu kan chin chinguar turin kan inti a, khang kha Kan zawm te pawh a ni maithei a, chutiang chuanin a thei ang kawng kawngin kan dap sak dawn a, chumi piah lamah han belh zawk kan duh a chu nichina Pune an han sawi Local Task Force chungchangah khan hei Aizawl ami te hi hmun danga lo nei eng emaw zat hei thingtlang lo nei te pawh tlangram lo nei te pawh eng emaw zat an awm a ni. Kan veng ami te pawh chhungkaw khat chuan inkhu ti lai khawthlang lamah khuan an nei a, helaiah Aizawla kan Local Level Task Force te chuanin A permit kha an lo pe a, DC ah te pawh an la a, an lo pe mai a ni kal phalna kha. Mahse an lo an lo neihna te khanin an khalaia village level task force te khanin kal an phal lo a, a buaithlak khauh mai a. Heng hi kan inhriatthiam tlana huna kan sawi tak ang khan agriculture thlai reng reng chu hun bi nei a chin a nia. A hun bi a liam kha chuan engang pawhin zu tuh mai la awmzia a nei tawh chuang lo a, heng Ruah thimpui kan tih ang tena a khalh hman a, i thlai kan chin hi a tha bik em em mai a, chuvang chuanin khatiang tur khanin kan inhriat thiam deuh hlek te hi chu a ngaiawm mang e aw, i DC te pawhin a phalna an pek tawh, khang te kha chu a genuine a tak a ni, i a belhchian an dawl a ni tih te kha i kan hriat a, remchang kan lo insiam sak hram hram hi chu thil tih awm tak ni te pawhin kan hria a ni. Thlai chi chungchangah khan kan lo belh ve lawk ang a, hei focus hnuaiah hianin. Alu chi kan sema Champhai district ah khian quintal 215 kan leia chu chu khaw 11 ah an ching ani tunah khian khilai Champhai district ah ro ro pawh Burma ram dep khaw chhak tlang dungah khianin an ching a khilai mim bung tei khang tih vel te ngur ah te vapar a khinglai bawr ah khianin an an ching a hei hi tun covid 19 avanga tih pawh kan ni kum lama kan sum hman bang tlem azawng kha khilai khian ma kan lak lem lo pawh alu lo ching kum tin ve hian awm a a tha duh ve em em tho mai sia khawi nge in pui bawm ila thar tam in tum teng kan tia tingkhan a en chin na ang rengin kan tia tin chu lo leh chuanin kuminah hian focus hnuaiah bawk hianin thlai chi sem kan nei a trambar atan phei chuan a rin tlak loh mai thei a sum chang thlai deuh hemi value change development hnuaiah hianin sum chang thlai hi kan a chi kan sem bawk a sawlai kanghmun circle hnuaiah sawn sawlai Darlung South Sabual Bawngtha Bawlte tih bawr velah sawnin Mizo chili Mizo hmarcha te hi kan ching dawn a ni. Chhungkaw 303 in kan ching dawn a, chi te pawh nikum atang khan seng hma atang khan kan lo hauh lawk a, tichuan kan farmers interest group te khan an lo lei khawl a, tichuan a chi kha chhungkaw tin kha kg 3 leh a chanve in an insem vek a, chu chu tunah hian an theh mek a, chuting chuan hmarcha Mizo hmarcha te kha engemaw zat thar chhuah kan beisei a. Tin hemi ai eng leh sawh thing te pawh hi Mamit leh Kolasib district ah a chi kan lei sak a focus hnuaiah hian tin Balhla te pawh Champhai leh Serchhip district ah Balhla chi te pawh tunah hian kan ruahman mek a, khang te pawh khan phun dawn a. Ei bar atana chawp leh chila han hman mai theih ni lo mahsela sumpai kan lo lak luh theihna tur khan kan hmalakna thlai chi kan sem a kha kan tar lang a. Tin Kolasib district leh hmun dangah pawh thlai chi focus atangin an lei bawk a, hei nimin lawkah te nimin piah te pawh news lamah te kan lo hmuin ka ring a. Kolasib district ah arhar behliang chi te tin behlawi chi te khatin khan mai chi te khatin khan sem a, chuting chuan hman la chho mek a. Thlai chi hi tunlai chuan a pawimawh khawp mai a, a tuh hun a chin hun a nih avang hian khatin khan thei ang ang chuan hma kan la ve a. Tin pangbal chungchang khan sawi leh ta ila, pangbal hi trambar atana tha em em a, mihring tan chaw tha a nia, solid food tha deuh mai a nia. Amaherawh chu buh ring mi hi kan nih avang hianin chaw takah hian kan ngai vak lo a, amaherawh chu ril a tram tak tak lai chuan tui deuh mai a nia pangbal te hi, tin taksa tan pawh tha a. Tin dinhmun pangngai kan ding chho leh ei bar kan harsa lo anih pawhin ran chaw ah khan a tha em em a, hrim hrim a na. Chuting tur chuan focus hnuaiah hianin heng kan focus district pali ah hian chin tumin tunah hian proposal kan theh lut mek a, a thuphung chuan min rawn phalsak tawh a, amaherawh chu a tih dan phungah hian modalities hi rawn ti danglam hret ula an ti a, chuting chuan kan inruahman mek a. Khaw tinah hian pangbal chi an mahnia intodelh theihna khuah chuanin pangbal hi khawi lai chul rit thar leh in amaw hmun remchangah kan farmers te ching turin kan inti dawn a. Khaw 12 vel atang phei chuan pangbal chi hi kan khuah kan intodelh thei anga kan ching thei ang tih hi kan dawng tawh nge nge a. May thla chhung hi chuan kan tih dawn chuan kan tih chhoh theih kan beisei nge nge ni. Hello mame, ZMC ho kan lo kom tawh na an ni pawh khan in mil reuh in ka hriat chu ZMC damdawi in saw a hma damdawi in ni lo khan COVID-19 enkawl tur khan an lo her danglam a, khum pawh an ti chhuak vak a, an lo insiam danglam a ni. Khatiang deuh khan lo neitu te pawh hianin a hma tih thin dan bak tih danglam hi chu an neih a ngai chuan a hriat a, tuna Puni a sawi ang chiah khan pangbal te pawh hmain lo ching vak lo nih pekin trambar atana that avang khan chin uar te kha lo ngai leh ta ta khan inti an insiam rem dan tur tih te kha Pu Rohming hian rawt duh te pawh kha neih ka ring a. Tin pi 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 Manuni ka kinah lo inring che kan duh bawk chu vaimim kha kan sawi uar bawk ta a chin sem hnem dawn bawk sia. Fall army worm te hi kan hlau leh bawk sia hi mem tih te pawh kha pi kinah pi ni khan pi Manuni khan min sawi sak bawk se. Nia, kan lo neitu te pawh tuna kan ti ti ho na atang te hianin ngaihtuahna thar lo siam se kan duh khawp mai a. Hei kan kalphung hi Mizo chu ngaia kan tih dan phung sak khi nge ni kalsan hreh do kalsan hreh a vuan deuh tlut mai kan ni a. I then khat pe chuan chumi a chuan ni an ni soi a chuan ka hre zawk ti ka ti ang thu ron pek lei thei lo te kan um thin ani hei hi thalo khop mai a tun bi ka te pe chuan hei kan hun tong in a zir a a zir lo ti pon kan soi thei boka i kan lo nei phung te pon ni china kan han soi ta kang khan e kan kal phung te pawh kan han tih dang lama tuna kan han soi tak te pawh kha a chaw tak tak ni lo bu chauh lo chu tia ngaih tuahna kan hman i a bu ringawt hi chaw ni lo tih te pawh hi kan hriat thar hi a thain ka hria hei pang bal te kawlbahra te alu te bal te pawh hi a sawng bawl dana zirin i thil tui taka chhuak thei ni kan sawi ve mai mai anga nikum hmasa khan Philippines ah kan han zin ve a sarkar training in kan han kal ve a tah chuanin hei tuber crops kan ti lei hnuai lama bulbal nei chi ho hi kan han hrut deuh bera an lo ti nasa khawp mai a khing kan tla an ni pawh Philippines pawh keimahni hmel pu ang keimahni hmel ang pu ve tho tlang mi ang deuh chian dia thliar kar a awm an nia an tlang ramah te pawh kan kal tho a an ni pawh an ni khian an lo ti nasa mai a tah chuan a sawng bawl dan chi hrang hrang i tom deuh deuh han siam dan te kha i an thiam a hei keini ah pawh Mizoram ah te pawh KVK te kan nei a i agriculture hnuaiah tho hei an ni te pawhin KVK te pawhin hetiang sawng bawl dan hi an hre em em mai a ni khatiang zawng te pawh khan hei hei state dang atanga chips kan tih chi hrang hrang kan lak luh te pawh hi keimahni pawhin tui deuh deuhin kan siam ve thei a chutiang chuan khatiang zawng khan ngaihtuahna seng tai la hetia ani ang tlawng tlawnga chhuma ei top ni lo deuh te pawh han process deuha han tih danglam deuha i tawm deuha han siam dan te pawh hi awm a khatiang te pawh kha kan mithiam tak tak hei home science lama mithiam te kan nei a chung chu KVK te leh hmun hrang hranga kan an inzar phar a khatiang zawng te pawh khan ngaihtuahna i kan sen chu a hun viauin ka hria ani china puniana han sawi tak ang khanin he kan harsatna tawh hi keini Mizo te thil zir chak i ngaihtuahna fim hmang thei te hi chuanin khatiang ang zawng khan leh hmasawn phah nan thil kan la nei ngai lo nei phah nan te kan thlai chin uar ngai lo chin uar phah nan te khan hmang thei tai la chuanin i a lawmawm ngutin a rinawm. A lawmawm e. Pi Manuni, vaimim chungchang kha tinge kan ching ngam dawn em? Nia, nikum khan kan han buaipui nasa khawp mai a, mahse Pathian zarah i seng tur neiin tikhanin control thei ang deuh chuan kan awm ta ni mai a. Tun kum hi i sarkar flagship program keimahni department hnuaiah chuanin i vaimim chin hi lian pui a kalpui kan tuma kan pu te pawh khan an rawn sawi tawh ta. Tunah hian a chi te hi kan sem chhuak mek a ni. Chuta i mithiam tena an sawi hmangah chuanin nikuma awma tun kuma pawh hian awm leh ngei ngei tur anga ti ni ta a. Kan program hi a lian ang reng sia khaw 86 kan tuam dawn a ni i vaimim ching tur hian. Chutah chuanin chhungkua 2590 tih ang bawr vel kha i vaimim hlang ching tur ang deuh kha an lo ni ta. Kha kha i fall army worm hi kan hlau thawng em em a. Chu chutah chuanin kan tih theih hmasak ber kan ti a khami fall army worm i han hne theihna tur ang khan a chi sawng bawl atangin kan tan ta ni. Tuna a chi kan sem ho reng reng te pawh hi i field staff in tikhan an sema ani lo pawn heta DO office atangin an sem chhuak a khang ho kha i seed treatment te a si a chi kha chemical in damdawiin an ti ta a khami khanin fall army worm kha i tam tak i a control ti meng a ron bawm tur ang kha alo hnar thei tur anga khan kan ngai a khatiang khanin hma kan la a kan la chhoa chuanin thil dangah pawh i khatianga seed treatment kan ti hnuah pawh lo awm thei ani tho ta ni i tunah pawh hian hun then khatah chuanin a awm zeuh a amaherawh chu department lamin hma kan lak chak awangin tian a rem leh ta. Khatianga lo awm thei zel ani awang khanin tuna pawh hian department chuanin khami dolet na tur khanin ruahmanna felfai taka siam a chuwang chuanin i nikum a kanin ring lo a ron awm phut ang kha chu ani to in kan ring lo kan beisei lo kan chiat pui lo ang. Khata khan han bel ve zok kan du chu i hei fall army worm hi nichina pi Manunin suang khanin alo awm leh nghala kumina pawh Khita i chhungte Champhai district ah chhungte ramah leh khutah Kawnpui Kolasib district ah te pawh tin Aizawl district ah te pawh i a lo lang nghal a, vaimim a lo to a, kut zung chal chen lek a ni atangin a bei nghal a, chu chu chuta lo neitu vaimim chingtu zawng zawng ten kan hriat tur a, ka duh em em a chu hemi rannung thahna pesticide kan tih ringawt ah hian in nghat lo ila i vaimim kan tuh a, a lo to a khatah khanin eng chen nge a nih lampang ngaihtuah lovin lei seh ang chin lei atanga tawi te a la thang a lo a la nih lai atang tawhin a nih lai atangin i uluk deuhin kan vaimim a kha en ila i hei a zik chhungah te hian a pangang kha a lo in thur thin a chu chu zu lak chhuah zu kher chhuah kher tum lo pawh khan a zik a kha zu hmeh chilh a pangang te i zu hmeh hlum kha a Damdawi damdawi hi kan tia kan hman lar a nia. Pesticide hemi rannung thana hlo hmang kher lo pawh hianin i kan tam tak hi chu i kan that thei a ni. Nikum te pawh khan chutianga hma la chu tam tak an awm a. Tin hemi biological control kan tih ang chi chemical hmang lo a tih dan hi tam tak a awm a. Chungte pawh chu training kan la inpe chho zel dawn a. Khang te pawh kha vaimim chingtute khanin Ngaihven ta ila ti engamaah hmain kan thlaphang lo tur kan thlaphang tur a ni lo tih hi kan inchah duh a, department lam pawn thei tawp kan inchhuah a, hemi ah hian kan warning te pawh kan inpe a ni, warning han ti ila tawngkam mawi lo ni lo sengin kan field staff te pawh he hemi chungchangah hian hmalakna nei vek turin hnuhma nei vek turin kuminah hian record insiam vek tur a ni tiin kan inchah nghe nghe a ni. Chuvang chuan kan vaimim chingtute kha lo thlaphang suh u thei tawp kan chhuah zel dawn. Vaimim chungchang kha kan sawi bel ve lawk ang a, hemi vaimim chin hi SEDP kan tih program tuna kan sorkar ina a kalpui a ni a, Agriculture Department in vaimim kha nasa taka chin a tum a, tunah hianin nachina Pi Manuni sawi ang khanin i chhungkaw Sanghnih zanga bawr vel hnen hnenah a chi hi an sem a, kg ruk theuhin an sem ang a. Tichuan kg khatah hianin a vaimim mal hi sangthum zanga atanga sangli bawr vel a awm a ni. Tichuan lo neitu pakhat hianin tin khat hmunah a ching tur a ni ta a. Tichuan a bi kha bi sang ruk vel a nei theuh dawn a ni. Tichuan cluster tichuanin khaw sawmriat paruk a ni maw kha khaw sawmriat paruk an ching dawn a khaw tin khanin bi nuai khat sing nga vel an nei a ngai dawn a. Tichuan an rawn thar anga thar tur hi acre khatah Quintal riat thar theih tur anga chhut a ni a. Chuti a nih chuanin kan beisei ang hian thar tha ta vek ila fall army uam te pawh control thei ta ila quintal sing hnih chu chu metric ton sang hnih a ni a. Chutiang vel chu thar thei turin kan inngai a. Chu chu ṭam bar atan ngai ta lo sela hralh dawn ta ila kg ah cheng 25in nuai zanga 20 man tur a ni a thar a kha. Chuvang chuanin Hei hi kan kal tluang a nih chuanin harsatna dangin min tlak bawk lo chuanin sorkar hmalakna hi tha hle dawnin kan hria a ni. Thil pakhat han sawi bel leh lawk ila Fall Army Worm chungchangah hianin kan department sorkar hmalakna chuan nikumah khanin ih hemi Mizo vaimim ti mai ang local variety maw hei hi a bei nasa ber a ni ta tuar nasa ber a ni ta a ni chumi zawhah chuanin ih project vaimim kan tih ang chi tih ang hianin a tuar bawk ta chuanin ih hybrid leh hybrid a ni nge ni lo ka hre lo a khawchhak lam atanga local hemi ih Korean vaimim an tih ang te hian an tuar nep leh ta sweet corn te pawh hybrid a ni ta an tuar nep ta a ni. Chu chu i kan hotute hian an hria a niin ka ring a, variety thlan pawh hi an uluk a ni. Khatia ang i fall army worm ina i a beih lutuk loh variety kha an thlang. Tuna kan sem mek pawh hi hybrid variety kan tih chi kha a ni a. A hman lo chin thin chu ni kher lo mai thei lo ma. Aw ni lo ve. Mahse engin Kan zir dan atangin i kan ram pawh kan ram climate te pawh sik leh sa te pawh ngeih tura kan beisei a nia. Hei khan uluk deuh a kan zir chhuah a nia. Chulai tak chu nia pawimawh ka tina chuan khan sawi ka chak a, sorkar hi chuan a tih tur agriculture department ang pawhin in tia theih tawp in chhuah a a that tur te in lo zir chiang a, Ami pui lampang hianin kan lo do let ve na tur kan thei topa kan ti na tur lampang hi soiwar atrul booking ka hria poro minga buk khan mi min hril thaleng ni china pokha khotlang pokha mo phurna kan nei lian viu na theta khotlang pon abikin task force te khang jong sung pokhan in tinge kan mo phurna tur chin hi hanin vai khong lu tuk po hi khatinga te chuna ngai le ma mon le ti te pokha wa ma tara nia ngai dan hi nang lo khop mui then khati chuanin a kan khuwa kan himna tur ani chuan tia khatiang kha ani ani adik na chen po mani i amaro chu a enge kan nun na hi kan ngai poi mo ngai ve thowa i kan dam ve reng se ei tur kan nei lo hi thil hlo um deuh ania chuwang chuan khatiang jong te pawh khan task force te le khotlang en kol tu te pawh hian kan ril ru hi kan pek anga in ka hria a tin hei khalai kha chu ka du tok lok anga vai mim kha kan soi lai khan kan kal sanang ti ka hlawa heng vai mim ching tu te hi an seng ma dona ta ya thar ma dona kha kha an rama kha kan da ol sak don lo ani i belam chi in kan chin tir le dona i be be in kan zui le dona an van nei don em em a ti chuan an vai mim hi thata ka thar theia e him taka thar the tuna khan sum le pai kan be sei zat te pawh kan han tar langa khang chi che kha lo ni lo ni pon eng emaw zat nuai eng emaw zat hi chu e kan vai mim ching tu te hian an nei don ani ti kha kan hria a khami bakah khan belam chi kan taksai na momo em em protein pai tam em em chi entiran hi bekang te pawh hi mi ramah chuanin a hriak sawratan an chinga kenia chuan pulse angin hei mi belam chi ang hian kan ei ta a chumi bakah chuan hei ar har kan ti ang chi beliang kan ti ang chi te le rasma kan ti te tin motor chana kan ti ang chi te hi kumina hianin SCDP hnuaiah hianin kan lo nei tu te chin tir kan tuma zau deuh a chi ringot pawh quintal zathum sem kan tum ani khatiang khanin sarkar hi kan lo nei tu te tan hian nasa takin he hun chhoah hian a inbuat saih ani tih kha kan sawi lang duh bawk ani. Chuanin hei kan hun te a lo kal leh deuh dawk dawk mai a voi khat diat diat chu kan la sawi thei tur a ngai tel a chuan chuanin han zawh tur chu ka ngah lutuk a mahse in duh kha in sawi hman lo an tih ka hlau bawk si a pawimawh deuh pakhat chu ka ngaih pawimawh chu in sawi tel theih chuan sarkarin horticulture department te kal tleng tuna thlai lak khawm leh a hral chhuah lampang a ti ta mahni a commerce and industries te chuanin tuna an lak khawm pawh hi Aizawl ani khata bazar an mamawh ai hian a tlem lutuk a la zo vek tur an ni veng thenkhat chuan a vai pe chuan min mamawh a enge niang min phuhruk seng lo tih khan sawi chu tih ruai chuan a retailing a hral chhuah lampang kawngah khan engemawni fel lo deuh hlek kha tih chuk chu kan ni vang khan a awm avang khan tam tak kha a chhe hnek hnuk mai a hetah veng tam takin an neih loh phah bawk a thleng phah loh khan tikhanin a tanna kha a awm ta a ni hetlai bawrah pawh hian engtinge hmalak chi niang a retailing ah te transportation a ni emaw tih pawh khan tunge an sawi ang puni puni khan an sawi tan se hemi vegetable lam fruits leh vegetable te flowers han tih pangpar te hi horticulture lampang a enkawl hi a ni a tunah pawh khang thlai chi kan han sawi bakah khan vegetable lampang kha tam tak a awm a ni tunah hian horticulture lampang pawhin an inbuatsaih mek a focus lam pawhin kan ti ve bawk a khatin khan an inbuatsaih a tin hei horticulture department hian he hrileng chhiatna lo thleng pawh hi hma a lak chak phah hleng ka hria a enge ni a vawn thatna hmun te pawh hei hmanhmawh rum rum te pawhin an han ruah hman zung zung a hman theih te pawhin an han siam a tin refrigerated van te pawh hian nei a ni lir thei maw khatiang chawhmeh a chhiat mai lohna tur a phurhna te pawh hian nei a heng lamah te pawh hian kan neih hi la tawk lo em em a hma kan sawn chho zel turah ngai ilangin tin hei kan thlai chawhmeh thlai ti mai ang hetiang ho vegetable lampang hi tam tak hi thingtlang lo atang rawn kal hi ni tlat mai a vena mai an te an tam te thlai nip nawl bawk bawn a sam tawk a bai bing leh thil chi hrang hrang hi thingtlang lo atanga rawn kal hi tam mai a tin lei letah bun han seng zo a thlasik thlaiah hian tam tak zik hlum te leh khatiang parbawr thil chi hrang hrang carrot te nawl khawl khatiang khan ching ve bawk a heng hi kan thar tam ve tawh khawp mai a lei let neitu te pawh hian bu ai mah hian heng atang hian sum an la lut tam ni te pawh hian a lang a amarawh chu chaw hi kan rinpui ber ani avang hianin kan ching lo thei lova chin zel te pawh hi tha a hemi supply chain chungchangah pawh hianin he hrileng awanga kan harsatna hianin min ti har thar sela a thangotin ka hria a hei marketing agriculture marketing lampang pawh hi Rei deuh chhung hi Trade and Commerce kutah a awm a, regulated market kan han tiang te mumal taka heng lo neitu tena an thar chhuah han in a zawrhna mumal tak nena khatiang anga tih kha kan nei hlei thei lo a ni. Chuvang chuan tuna Supply Chain Horticulture Department leh Trade and Commerce leh Mizo Fetena an tih mek te pawh hi heng atang hian an inzir chho zel anga hma kan sawn chho in ka beisei a ni kei chuanin. A lo awm e. A tawp nan tih a ngai tawh dawn a, Pu Romei kan sawm anga i duh duh sawi turin leh a tawp khar tur khan kan sawm tawp mai teng che. A thil pakhat sawi ngei ngei duh ka neih ka la sawi lo a awm a, i hemi kan lo neitu tena i mi tam takin a kan hriat loh Kisan Credit Card kan tih hi KCC a lam tawhin KCC tih a nia. Hei hi bank chi hrang hrangin an pe chhuak thei a, kan lo neitute tanpuina tur atan a ni a, cheng lawih khat leh sing ruk thleng hian mahni engmah contribution anmahni lama thawh ve awm lovin bank hian a pe chhuak thei a. A bik takin kha PM Kisan a kan beneficiary te phei hi chu he Kisan Credit Card hi a vel ngei ngei turin la ngei ngei tura beisei an ni a. Hei hi lo neitute sum leh paia an harsatna atanga chhan chhuahna tura sorkarin ruahmanna a siam a ni a. Hei hi bank hrang hrangah vawiinah pawh hian hei kan lo neitu te vawiina kan thusawi lo ngaithla te KCC la hre ngai lo te leh la avail ngai lo te chuanin bank rural bank ah te pawh an pe chhuak thei a. Chuvang chuanin bank hrang hrangin an pe chhuak thei tih kha hriain KCC hei kuminah harsatna engemaw kan lo tawk chho dawn a. Chung atan te pawh chuan tangkai taka kan hman theih turin a interest hi a tlem em em mai a, i za ah pasarih a nia. Chuvang chuanin lo a vel ngei ngei se, lo ngaihven se tih hi i ka chah duh a. Tin, hei kuminah hianin hei tunah hian March kan nih, April thla laihawl ah kan awm tawh a, ruahtui kan hmu tlem em em mai a. March thla khan a chawh rualin millimeter 11 ni lo, millimeter nga tih ang vel chauh hi kan dawng a ni, kan hmu a ni. Hmun thenkhatah chuan lo tla tlur thei mahse Mizoram pumpuia chawh rualin sem darin a nih chu. Chuvang chuan kan lo neitute hianin hei hnawng hi kan vawn that kan lo ah hian kan vawn that loh chuan kan thlai te hi a thi ni sain a la leh mai thin a, chungah te chuan hnawng vawn that dan te kan ngaihven a, kan hlo kan thlawh te pawn hetia chep tel tel loin a theih chuanin lo ah te pawh chhap darh deuh ila chutiang chuanin kan in veng thei deuh te pawn kan ring deuh a, chutiang te pawh chu kan chah deuh a. Tin hei kalvelna lo neitute vah vel phalna te pawh hi India sarkar chuan ni 20 tun thla ni 20 atang phei chuanin zalen taka an kal theih kha ruahmanna siam a. Tin thil phurh vel state dang atanga kan keimahni state a hemi lo neitute tana mamawh thil phurh vel chungchanga te phei chuan harsatna awm lo turin a ruahmanna siam a, chungte pawh chu kan hriat a, a tul anga ka heng kim department lamah te pawh zawh chian a, khang te pawh kha a tha nin ka hria a, khang te kha kan chah duh tel bawk a ni kan hun a tawp dawn e. Kan sawi kim lo na sa in a rin awm a, amaherawhchu kan hun niin lo daih ta si lo a, eng pawh ni se kan director sawi ang khan helpline an siam phone number ah khan phone reng ila hun chhungah kha chuan tah khan rawtna rawn duhna kha mithiam te an lo chhang thei reng a ni tih kha hre bawk ila a tha nge. Khati zawng kha tun tuma kan hun hman ho hman theih chu ni e.